ฮัลโหลอาทิตย์ตุเตจิไปเล็กเวกุเลยก็เลยวันนี้ให้เดือนบาร์สองปัทุมสิรตบนี้อันนี้ตุนาเฮียนลายลำดารุกเลยมินิสมงาปังอาอันนี้ที่ส่วนให้พอยนาเฮียนอาชุนละมาเตปอคานSawmtea Chhangte mizo gospel singer thiam tak mai nen te kan hun hlim om tak kan han mang hawa ti chuan hei tuna tlai lama hian pu LR vunga te Inah hun kan han mang ho le a kan han Titi mapa thian he ta hian kap te kan han khir pa ti chuan he lama hian intek pa le intek nu le intek pa kan pian so pu LR bunga le ti ma engi te he lama hian thingpui hang sen an lo tom me ka ti chuan he ta hian hei umarina ni a ti chuan apula hian pu e chena oma ti chuan he ta hian hei pu Sawmtea Chhangte mizo gospel singer thingpui hang senan dom me ka akut veilamin na wadoma athiam lo lamin ania in ni hei pu Sawmtea hi mizo antibi kila enga tong mang te chau po ni lovin zo na thak u naw dang te falam te ti chuan halkha u naw te le zomi u naw te poin kan ngai na kan ngai sang ti chuan ma po hian hei falam la te halkha la te le zomi la te po hiam takin lo sa to thina kan ngai thato thina chuan hei zanina hian pu Vungate Inah kan han Titi hawa kan han in kom ma rong bol na kal zel tur te le rong bol to na chung sang vel te kan han soi kan han Titi ani a hun hi mom tak kan mang ani pu Sawmtea hi nea mizo te chuan kan threfe kanga pathian mi man gospel singer ania ti chuan anuna en ton tla ka ti yang mai chu ama hi mi in vong fel tak discipline nei tak ania hei hi thui tak akal theina zinga pakhat po nin ka hia tharau lama a in soi na te ti chuan lalpa a in nga na le pathian ta na in ser khan na te chu thu khan ni se tak salam tak po in in vong fela atak satana thatur kha atitla ta ti me atak satana thalo tur kha chu atilo ngamani thalai te tan en ton tlak takani nia pumal soma channel la ama hei pu Sawmtea Chhangte akom na biang na te po kan lo en to hlom nge yanga a in chung le arum vong fel dan te kha mizo thalai te hian kan en ton tur tam tak min hnut chia a chuan omin aro pui le ani lama hian hei ni hoi chi lo chip me te pho kan oma chuan he lama hian susani te Sawmtea
dal nu ma mi te ti chuan Elisai te pui pui te Eunice te lamah hian an lo in kom ve a Vungate in hian nuam khop mai ai in an nei nuam a an mani point an in hian vong thiang di ma an chung te po an nuam hle ani he lamah hian kan han Titi map maya sau kalama rong ball tu te point an ball mop poka Sawmtea te po an siam tui le aniang hei mar ron ver veng veng maya hian Sawmtea kan han koma kan han Titi mem me ni April Good Friday season là hay buổi buổi lễ. Cuộc sống của tầm thể bữa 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 là chúng tôi show video về không mấy tờ nè, tuần show lễ Good Friday season là sau này sau long weekend bao bao lễ ta sau season sau thế mình thu của mà part là half hay là mình long cầu cam mình có mình sân có